Pathian tu tiang hi mi lo ngai thlang u THUHRILTU Bung khatna nun hi engma lo mai ani Jerusalem lal Davida fapa THUHRILTU thu te chu THUHRILTU chuan engma lo mai thil zong hi engma lo mai lo ni ati a mishingin na hnathawh ni hnuaia a thawh chuan lokna engia mu chuan khat an liama chuan dangan lo chuaka le hi ro chu a ring mai ni po chu lo chuaka tin na tlali a chuana tur lampanin a man mo thin thli chu chim zongin ke a mar hoin a lo let le a tle vela tin a bial nga ya kir le china lui zong te chu tuipuya an luang lu ta ma se tuipui chu a khat chuang lo lui te chu an luan na chin lama chuan an luang ringa thil zong hin in om mai ani sui na siak love mit chu thil mu a atlai lova bengpo a thil shata a kham hek lo a thil shat a kham hek lo thil lo to chu lo tur renga kha ani a thil ti tak kate chu ti tur reng kha ani ni hnuaia hian thil thar reng love mi in enro hi thar ani ati thei reng omem ni kan ma de lo to reng ani tun ma thil tu man an she reng lova nakina po tun lai thil hi an she reng lovang THUHRILTU thil ton ke THUHRILTU hi Jerusalema Israel te lal kanito tin van hnuaia thil ti tak zong chung chang chu fin na mangin fiale muchuak turin karil ru kalo mangta a pathianin mishing fa te hne na bai pui tura lo pe khi na shom takani ni hnuaia thil ti tak zong te chu ka muta a tin ngai ro thil zong hi engma lo le thil lo thlon mai lo ni a koi to kha atingil a koi to kha chu atingil the ani lova a koi to kha chu tingil the ani lova a lo chu charwala ni lo ama kama a Jerusalem te song aya nasa in fin na kane lo mo kariru po in fin na le shat na nei na sa renga ni kati ka intia tin kariru hi fin na shatur le at na le fin lo na shatur po in kamanga he po hi thil lo thlon mai lo ni ti kalo shata fin na ana sat po le boina tama shat na pun po le mang an na pung THUHRILTU Bung ni na karil ru in khoinge nuam sit bol kan ching te ang anuam te reng mo kati a ma se hi po hi engani lo nui hi a thak zia ka chhar chhuaka limhlopla engroi ani lo van hnuai mishing fa te dam chung toite manral dan chabera ani lo mo ti in fin na zongin waina inti thiang lim na waina inti thiang lim na nuam tol ka tumta a nana satak ka thoka inte ka insaka grip hwante ka insiama hwante le ngo nuam te ka insiama ta chuan theikung zong te ka phuna ngo thing chang lai te chom nan dil te ka siama thil chang ngo thing chang lai te chom nan dil te ka siama chia hlo pa te le chia hlo nu te ka lia kan ina piang chia hlo te ka nei boka bong rual te le beram rual te po ka nei chuwa ka ma a Jerusalem lo te song ain kama a Jerusalem lo te song aya na sa in tangkarwa le rang ka chak le lalte ro le rambial ro cha big te kala khoma me chezai mi le mi pa zai mi te ka siama mi pa fa te lom zong me tam tak nen chuti chuan kalo ro puya kama a Jerusalem te song chu ka khuma ka fin na po angai rengani tin kamit I zong piang chu ka hla lova ka thinlung po
lom na ma ka sum lo ka thorim na zong awangin ka thin lunga lom si a chu ka thorim na zong a ka lom na ni ti chuan ka kut chuak zong tele ka thorim na ka thil ti zong te ka han en hian ngai te thil zong hi engma lo le thil lo thlon mai alo ni a ni hnuaiah hian lok na reng om lo ve ti chuan fin emo a demo tlok tlo emo enge lem chuang ti ka ngai to a lalpo in ama lal te ti to bak enge ti thei chuan thim a in eng a tha angin at ai chuan fin a tha mi fing chuan a kalna hria a mi a chuan a hrilowa ma se THUHRILTU Bung an za chunga a thleng tho ti ka hmu tin karil ruwa chuan mi a chunga thleng ang bok chu ka chunga puwa thleng du na engna ta nge ka fin bik le ka indi a ti chuan karil ruwa chuan hei po hi engma lo mai ani ka ti a mi fing po mi a po kum khwa sha ring na chu a si lo ni lo la thleng tur a ti chuan an vai thei ngel dai an ni don si a mi a ang bok a mi fing po a thi tur zia mai chu ti chuan nun hi ka hwa ni hnuaia thil ti reng hi mi ti lungai tu fekan ni awangin thil zong hi engma lo le thil lo thlon mai alo ni si a ti chuan ni hnuaia ka thorim na zong ka thil ti te chu ka hota ka hnuwa lo om tur tan chuan ka hnu chha tur ani mai si a mi fing ani le mi a ni po tung he hria ang ma se ka thorim na zong ka thil ti te chunga le ni hnuaia fin na manga ka thorim ra zong nei tu ani mai don si a hei po hi engma lo mai alo ni churi chuan ka han hoi vela ni hnuaia ka thorim na zong a ka tho tak te chung changa chuan ka thin lung bei ka ti dong ta mi fin na le hriat na le thiam na ne na thokrim tu chuan thok ve hau lo mi hne na aro chuna ta na hnu chha mai tur ani hei po hi engma lo le thil thalo takani mi in a tho ha na zong a le rim taka ni hnuaia a tho a chuan enge mu adam lai ni zong te chu tuar na hlir ani a na tho te la vui vai na mai ani si a zana po aril ro ha dam chuang hek lo hei po hi engma lo mai alo ni mihring tan chuan eile inte le thorim na aril ru ti lom le aril ru ti nom le aliama cha om lo mihring tan chuan eile inte le a thorim na aril ru ti nom te aliama cha alo om lo hei po hi pathian kuta mi ani ti kalo shita ama lovin tunge eile bar in tinuam thei omang ama tilung ni tu hne na chuan fin na te hriat na te lom na te a pesia miswal te ro chu pathian tilung ni tu hne na la pek chhon tur la khom le che khom na a pizok ani hei po hi engma lo le thil lo thlon mai alo ni THUHRILTU Bung thum na engkim ma ni hun te a engkim tan hun ro da oma van hnuaia thil ti zong tan hun rem chang a om pian hun a oma thi hun a om phun hun a oma thil phun poi hun a om ti hlum hun a oma ti dam hun a om chiat hun a oma siam le hun a om cha hun a oma nui hun a om sun hun a oma lam hun a om lung paidar hun a oma lung la khom hun a om pom hun a oma pom lo hun a om zon hun a oma ti bo hun a om von chat hun a oma pai bo hun a om ti thler hun a oma thui hun a om ngoi hun a oma chong hun a om mangai hun a oma huat hun a om indo hun a oma muan hun a om ani na thok tu ina thorim na ta englok na nge mu pathianin mihring fa te hne na buai pui tura na lo pek chu ka mu ta engkim hi
an hun chewa chuan mawi takin a siama mihring rilruah chuan chatuan a dah bawka mahse chuti pawhin an ni chuan pathianin a tir a dah tawp thlenga thil a tih chu an mu chuak thei chuang lo lim taka oma an nun chhunga thil tha an tia liama an tan a tha zawk engmah ka hre lo tichuan mitin ei le in le an thawhrim na zawng a lim taka an awm chu pathian thil pek ani pathianin a tia piang chu a awm hlenang ti ka hria engmah belh thei ani lova lak then thei pawh ani hek lovang mihringin amah an jih theih nan pathianin chu tiang chuan a ti ani thil awm mek te hi lo awm tawh sa kha ani a thil lo awm tur te chu lo awm tawh sa bawk kha ani pathian chuan a bo tawh te kha a rawn la kir leh zel ani khawvel a hleih neih na tam zia tin chu lo pawh chu nihnuaiah rorel na hmuna suah na awm leh dik na hmuna sual na awm chu ka hmu bawka ka rilruah chuan pathianin mifel leh misuak sual te ro pawh a relang thil tin reng atan leh na tin reng atan hun an awm si a ka ti a mihring fate chung thuah chuan ramsa mai an ni ti an inhriat theih nan pathianin an mah ni a fia ani ka ti rilru a mihring fate chunga khwarel leh ramsa te chunga khawrel chu thuhmun ani si a khawrel thuhmun an chunga a tla ani pakhat a thi ang bawkin a dang pawh kha a thi a an za in thawk dan thuhmun an ni a mihring chu ramsa ain a chung nung lem lo thil zawng hi engmah lo mai a lo ni si an za in hmun khata an kal veka an za in vaivuta mi an ni veka an za in vaivuta an chang leh vek ani mihring fate thlarau chu chung lama a chho emaw ramsa thlarau chu hnuai lama lia a chhawk emaw tih tu nge hria chuwang chuan mihring chu a thil ti a lawm a liam a tha engmah a awm lo tih ka hmu ani chu a chan bo ani mai a hnua thil lo awm te hmu turin tuin nge rawn hruai kir leh thei ang THUHRILTU Bung lina tin kan thlir leh a nihnuaia in hnet chiahna zawng te chu ka hmu a tin ente hnet chia awm te mit tui te chu thlamuan tu an nei lo ve an mah ni hnet chiah tu te chuan thil tih theina an nei a an ni zawngin thlamuan tu reng an nei lo chuwangin minung ladam te aiin mithi thitawh te chu a awm ka ti zawk tin an mah ni ve ai pawhin lo la piang lo nihnuaia thil tih tha lo hmu lo nih chu a tha zawk tin thawhrim na zawng leh themthiam na tin reng te hi then awm in elrel na awanga lo awm ani tih ka hreta hei pawh hi engmah lo leh thil lo thlawn mai ani mi a chuan a kut kuangkua a in jam hlum thin ti ani a dik thei hadam na vei khat nei pawh hi buai philia thoka ve ni nei ai chuan a tha tin ka han thlir leh a nihnuaiah chuan engmah lo ani ka hmu ni mi pakhat mi mal taka awma fapa emaw unaupa emaw nei hek lo mahse tawpin tai awm lovin na thawkrima a ho sakna te pawh a mit tlaina khawp ani hek lo mani nawm sakna chan khawpa tuta na thawkrim ka ni nge pawh ka in ti ngai hek lo hei pawh hi engmah lo mai a lo ni a thil hri awm tak ani bawk pathian chu pakhat ai chuan an tha zawk pahnih chu pakhat ai chuan an tha zawk an thawh chhuah thatawangin an tluk pawhin pakhat chuan a thian chu a khai ding dawn si a mani chawa awm kha erawh chu a chunga pike a tluk chuan khai ding tur a nei si lo chu lo pawh pahnih chu
an mut tun chuan anin ngeng lum thea pakhat erawh chu ama mai in eng tin nge a lum theang tin ama mai a om kha chu mi in ni theima sira pahnih chuan an lo do dal zo dawn ani hrui thum hrual chu a chat lok ngai lo ve lalputar a to thuron dong song du lo ai chuan tleirawl ri thei le fing chu a tha zawk tani na ta chulal turin alo chhuak ani sia ani amaram mewa po ri thei piang ni ma sira ni hnuaia leng minung zong zong te chu lal ai o tur tleirawl lam panga vek ka hmu a lalin chiar sin lo chunga rowa rel the ni ma se a hnuah chuan tuma a chunga an lawm lo hi pawh hi engmah lo le thil lo thlawn alo ni ngei mai thuhriltu bung nga na thu tiam thot thot chu pathianin ai kal lai ni ke veng tharo mi ate in thoina ai chuan ngai thla run ngai hi a tha zawk si a thil thalo anti an she si lo ika chu man mo su se pathian ma thu eng po chak chuak turin I thin lung po man mo su se pathian chu wana omani a nang chu le omini si a chu wang chuan I thu po tlem ro se boina tam tak chu mangphan ani nge si a tui tam wakla chu mi a o chhuak ani mai pathian hne na thui tiam chuan ngai tha su mi a chu alom si a I tiam chu hlen ngei ro thu tiama hlen si lo ai chuan tiam lo a tha zawk ika chuan ti swal tir che su se van tir ko ma po tiam swal pal ani kha ti hek su engata nge I o ka chhuaka pathiana thinuranga I kut chhuak thilte ati bor alang le mumang atam po le thuloi lo atam si atamani si a pathian chu chi zawk ro nun hian omzia nei lem lowe rambia la ri thei ne chiana te pong nekin ro rel na le dik na te ati bo ani ti I hmu po in makti su ho tu sang chu asang le zwalin amit sir reng si a asang le zwalin amit sir reng si a anni ai sang le zwal te puan om zel ani tin le hlok chu mi zung zung tan ani a lalpo kho maring mi bukani tangkasum ngai na tu chuan tangkasuma du to ka mulowanga hausak ngai na tu chuan du to ka lep hek lowang he po hi engma lo mai ani sum le pa elo pun chuan e tu te po an punga ani tu tan amita mu mai lo chu engia sot na thokrim tu chu a e tle mi mo a e ta mi mo amuta tui china mi hausa chuan anga na chu amut thil lo pha zo kang ni hnuaia thil pui tak ka hmu chu mani ta na sum khola a sum khol chu peipun atuma a cheta hlo si a fa nu chia tur po anei ta lo hi ani anu pumata lo chwa a sarwa ka lo kal lang bok khan akal le anga a tho rimra engma achom lowang he po hi thil thalo tak mai ani a local lam ang chia khan a local lam ang chia boka akal le tur hi borwa katan maya thorim hi engia lokna adam chungni zong zongin thim hnuaia eya alung ni lo ema natna twar le thin ur takin na omboka ngai ro thil tha le moina niya ka hmu chu mi na eya a ina a thorim na pathiani na pek adam chung ni zong zonga ni hnuaia a tho thin na a thil tha te chu nuam ti taka a man chu ani chu chan bo ani mai mi tu hne na po pathianin hausak na le sum le pai a peka chu mi chu chen turin theina te chan vo pom theina te a thorim na nuam ti theina te a pek hi heng hi
pathian thil pe kani adam chung ni te chu a hrimang don si lova a thin lung lom na chuan pathian in a chhana wangin thuhriltu bung rukna thil thalo ni hnuaia ka hmu chu mihring tana rit tak ani mi pathian in hausak na te sum le pai te za om na te a pek chu a rilru in a chak zong zong chu engma cham lovin a oma ma se pathian in chumi chu chen turin theina a pelova midangin a chen ta zoka hi engma lo mai alo ni a she omna kulmut takani mi in fa za po hring sela kum tam tak damin adam kum ni te chu tam hle ma se adam lai thil that chen lova phum po a hlo si lo chuan ani ai chuan a hun lova pian po tha ka ti zok ani chu chuak thlon mai ani a thima aluta a ming chu thimin a chil bota a chu lova po ni mulova a she hek lo adang ai khan ani hlo zok ani kumsang let ni po dam sela thil tha mu si lo chuan thut mun nan ni mai lom ni mihring thorim na zong zong chu ashukata na ni maya ma se achak adai chu anglo mi fing chuan mi a ain sot na enge mu chuan bi ani lo le mi re thei mi dungdam te ma a len thiam chuan enge mu chak na chawai mai ai chuan mi ta mu sa nge chu a chazok hei po hi engma lo le thil lo thlon me lo ni thil lo oma piang hi mingwa to ani a mihring ni na po hi hriat sa ni ama ai ro pui zok chu ado dal theilo thu tiam po le engma lo atam mai ani a mihring ta ni nge thatna mi anun lo thlon ni reng mi anun lo thlon ni rei lo te lim thlaral le mai turanga anun chung hian atana chaber tu chu tunge hria ang ni hnuaia hian mi anua thil lo om tur chu tunge hrilh theang atu tiang hlim kan siar te lalpan kan sa ta nol min som sakro se